ka channel lo thlir thin tute zawain chi bai le vek ule tungtruma chuan con air 1997 kuma anti chota kha thlir ho don ani he movie a chang to pa ber chu Cameron po ania US paini in cholmangin aron ho ve mek ani chutia cholmanga ron ho chu anupui trisen en chuan bara chuan anin hmuwa trise hi bara hian waitress na alo thok ve mek bokani in thalel takin apasal nen chuan anin ko vongvonga Alabama mi paho chuan an lo thlir thapani trise chuan apasal Cameron hnena chuan achol nei hun chung turte chu an zota bara chuan romantic music and playa ti chuan an nupa chuan an lamta a chuti lai chuan Alabama boy hi aron kala Cameron chu asipai thomno velte chu aron soisela chupa chuan beer te whiskey te inve tur chuan aron tia lekha chuan aron vomzui boka Cameron ero chuan enga te ol alo ngai lem lo trise po chuan bengkhon lo tur chuan Cameron chu atia Cameron hi sipai training thatak nei ani wang chuan chutia za pa lo tak meya an ron ti chu aril ru te chuan hinglet chu adu khop meya amai ro chu annu trise chuan alo khapet ve bokani Cameron te nu pa chu bara tang chuan an chen na in lama ho an tuma karan wathlenga chuti lai chuan Alabama boy khan a thiante lo punin Cameron chu rambuli le antuma tongkam na tak takin Cameron chu an ron bei chiam meya Cameron ero chuan alo u sarwak lo amai ro chu anupui ming chaltea an ron fiam taka chuan Cameron chuan ado thei talawa ti chuan chung street boy ho nen chuan Cameron chu anin sual don ta a Cameron chu training thatak nei ani wang chuan azam lo amai ro chu pathum lai an hol taka chuan an che masa jok ria amaro chu training nei lo in car a hriata Cameron chuan amal te in a soisa a chuan an zinga pakhat chuan chemte rom phorin vi atuma Cameron chuan alo in dan lama chu pa chu athatta ani Cameron chu aukul nen anin bia a aukil chuan Cameron chu guilty plea changchoi tur chuan thu arona ti chuan rorel na ma Cameron chu adingta judge chuan Cameron chu sipai ani wangte in ngai na thiam na satak aneya amaro chu kumsari chung lung intang tur chuan thu atituta a rola chua phalsak ani bokani Cameron chu lungina chuan atang ta a aril rute siam felin lungin atang chung zong hian harsat na le buaina thlen lo tur chuan a intiam ta ngala lekhathon a chiarmol mol lai chuan abula chuan muntify tu pakhat aron langa a ming chu baby o ani trise hne na tang chuan Cameron chuan a fanu thalak chu adong zia a fanu chu thangchak ati in mu hlan a ngak hlel em ani Cameron chuan a hrisel na angai poimo hleya a phak ang tok le a man ron le ang tok chuan lungina chuan a in soi zoi ta zia le khabu chi rang te chiarin hun le ani mangliam thina trise tenu fa chu lekha tam tak athona chutia kum engamazat atan nu chuan baby on en po chuan anin poin anin kom ngei to hleya Cameron chu a chua hun na lo thleng hnai ta a fanu birthday a present tur te chu parcela chuan a khung thamol mola a chuak tur chu a ngak hlel to hle ani jail bat alo langa con era hi chuan Misual na ran an phurungai lova federal prisoner ho phurnan an mang thin ani ti chuan Cameron po chu parola a chuani alo thleng ta a jail bat mang chuan anupui fana muturin a hodon ta ani Cameron at chuna tur jail bat a chuan Feltham prison atang federal prisoner mihlau tak Diamond Dog te Billy Bedlam Cyrus the virus te ho chu prisoner transfer turin an chuang tel ve don bokani Misual torot tak bula chuan chu thilphur faran chu ani don lo ti chu a hriat sa ani DEA agent ho chuan chutia jail bata mihlau tak chuang tur chu ṭhlawhnaah an hijack meyanga boina te an siamang ti hlawin sim chu undercover in jail tak angin a ve don ta ani
Agent Larkins aron langa ani hi jail bar transportation a supervise tu ania federal prisoner lawm tak tak an chuana wang chuan a team te po chu thu a changun hlea sim chu film khur thei topa film khur tur le silai po a pailu tur thu chu Larkins chuan a hrila ama ero chu top khok alo chuan silai chu manglo turin sim chu agent Larkins chuan a cha boka ti chuan an plan ang chuan security thathayang ber chuan jail bat chu a thlok chhuak don ta ani undercover sim chu DEA agent chuan a kikora chuan pistol chu a pai tira ti chuan jail bat a chuan alu chhowe ta ngala jail bat chunga chuan mitoro te lawm tak tak tual tha mangte pong sual mangte ruk ching le beng rok thin te thil sual chi hrang hrang ti to te chu an kat nuka sali alo langa ani hi jail bata meiche guard duty chun ani federal prisoner ho chuan tumruk an nei hi alo nia saira chuan akut pha tang pin a phora ti chuan a handcuff chu a hong ta a diamond dog po chuan a honga ti lai chuan pin ball a ron langa a ka tang oil la in a bullet thu chu a hal kang ta a Cyrus chu atana ke chatang chuan aron chuaka pilot omna va phein flybat chu a hijack ta ani Cyrus chuan thlawhna chu a thunun ta a ti chuan business rule masaber chu apuanga ga thren khat le prisoner te Carson City a arin thlak thleng tur thu chu apuanga tuma atong chok lo tur chuan a vota ngal boka prisoner pakhat chuan guard sali amphur bet reng chu aron fiama pong suala tumta a chu vele cameron po chuan ron chanin guard chu a paison ta a michia hi tumanin khoi turani lo ti in atong zui ngal boka flybat chu Carson City a chuan atum ta a guard le prisoner te chu alin thlak thleng don ta ani tla hi chu kan nuya za deuh tlat e pa hi a sual mail khop mei an tron dan vel te hi mo han en ve ma te u en kim hian am phur bet vek mai ni hian ka ria kan fiam thu ve lo kan I chu ti chuan prisoner federal prisoner te then khat chu flybat a chuan an ron chuang tira chuti lai chuan thlawhna chui theina khol chu pinball a chuan lo la in Carson City Airport a jet pakhata chuan a vuah ta ngala pinball chuan airport a nula na thoklo am chu a chai khomuanga chuti lai chuan flybat chuan a thlosan ta dei ani Cameron le baby chuan ron chuang thar garland green chu an lo soi dun ve mek boka garland green hian no pangpoi soi lo tam tak thatin apong suala ma hi ril rulama chiang lo sai ko do me hi alo nia kan han dui takna a dui na chan vak tur lo ambik lo ani baby yo chu a thlan hluam meya ani hi diabetics nei ni in insulin amamoa insulin a mu wat lo chuan a hrisel na pon a tur don lo ani thlawhna khola chuan a kelama hian thil fel lo engemaw omni in pilot chuan asoya ti chuan diamond chuan Cameron chu kowin thlawhna ke chekcheng tur chuan an chukhlata a thlawhna ke anzu en chu pinball a khan alo kam reng chuni in ti chuan pinball a ruang chu thlawhna tang chuan an thlak thlata a amai ro chu Cameron chuan thlawhna tanga an thlak ma in pinball a kora chuan Cameron chuan diamond a mu lo hlanin US Marshal Larkin landing any rate ti hi alo ziak mana Larkin chuan pinball a thomhnowa message chu lo mu in learner field lama chuan flybat chu alo changa flybat chu aron kal tarenga amai ro chu a thlok tlang ta a flybat chu thaler mun pakhat trailer park a hian awatum ta a akete chu vaivutin a chhil veka wang chuan prisoner ho chuan taima takin lak chu tomin an thok ve meka garland green chu an thlawhna tumna hmuna chuan a te kual vela chuan mei chano pang pakhat bal ve deuh te hi awa hmuwa garland green chuan mei chano pang chu va hnain a ti pui vela Larkin chuan trailer park chu aron thleng ve ta a ti chuan Cameron ponen in muin silain anin tin ve a Larkin chuan Cameron hena chuan mizalen to mei turinia isilai kha da thala min tho pui jok ro ti in abia a Cameron chuan a thian pa baby o dam lo thu te chu a hrila ti chuan
Larkin chuan Cameron chu ama message ron thon thin tu ani ti chu a hreta a ti chuan film khur takin tho ho dan tur tu thlung chu Cameron le Larkin de chuan an sei dun ta a Cameron chu akal ta a chuti lai chuan mi pakhat hian anin biak na chu alo ngai thlaru reng mai ani Cyrus chu lo lang le in an thlawhnaah tang chu lak chhuah dan tur chu alo ngai tua chuti lai chuan police tam takin an omna hmun chu an ron pan ve mek boka thlawhna chu hruizen ten an thlunga chuan tractor te chu an han hnuh tir thina amai ro chu om ziah om theilowa ti chuan an thian mek sip kan pa chu jeta thlo chu atuma amai ro chu Cyrus le apol te chuan an lo dang mana ti chuan an thlo tumna jet chu apuaka Mexican pa Santiago chu athita a Cameron po chu abul hnaya lo om ve a amai ro chu rang takin atlan chuak manani ti chuan Cyrus le apol te ho chu police an lampana ron kalmek beile tur chuan an lo in ruah man ta a ral thuam te chu la in Cyrus chuan adim be dan tur te chu leya chuan bep manga ziakin alo zir tir vela ti chuan an lampana police ron kalmek chu be an lo tum don ani Cameron chu ron lang le in ambulance chu akar chhia ti chuan first aid kit a hmuwa a thian pa baby owa insulin tur chu a hmuta a chuti mek lai chuan Cyrus le a ho te chuan police le sipai ho chu an lo ka ve mek boka Cyrus le a ho te chuan tan hmun thatak an lo nei awangin sipai ho po chuan ti ngai na vak an hrebik lova reife anin ka hnu chuan con air flybat po chu thlok chuak theidin hmuna alo ding le towa ti chuan prisoner ho chu flybat chuan an thlok bo le ta ani thlawhna chhung alo langa prisoner ho chu an lawm hle a dam taka sipai ho lakata an thlok chu le thei chu an lawma an lo lam mup mup ani garland green chu ron langin Cameron hnena chuan nom sip bola chutinga lam vel chu aril rem zong ani lo thu te chu a soi ve luama chuti mek lai chuan garland green an no pang a hmu tak po chu maktak mein garland green chuan alo that lowa thlawhna chu helicopter in an on zuya ti chuan Larkin ate chuan thlawhna chu an ron kap ta ngek mai ani ama ero chu thlawhna dik lo zawk pinball and tracking device alo da na hmun thlawhna zawk kha an kap tlata ani Cyrus chu ron langin Langer airfield a kan thil ti te kan thil ti tum te hi federal lamin an hriat zel awangin kan zinga phatsan tu an omani atia gat sali chu silaya tinin phatsan tu chu a in puang lo chuan sali ka kap hlumang atia ti chuan baby o chuan keima kanie ti in a rain puanga ti chuan Cyrus chuan baby o chu a kap hlum ta a baby o thi na chuan Cameron chu ati thin rim kher meya ti chuan hunrem changa hmu vela prisoner dang te chu a beita a cockpit a lu chu atum ta a cockpit a alu don lai chuan tuai chuan ron bo in Cameron chuan a benin a lo peng ani ti chuan Cameron chu cockpit a chuan alu ta a Cameron chuan pilot ne na chuan Las Vegas pan ngal tur chuan a hrila Cyrus chu sali chuan ron vathlu in Las Vegas lam chu flybat chuan a pan ta a pilot chuan Cameron a hne na chuan thlawhna thlading lam chuan a hna thaw tur ang a thok to lo ti in a hrila ti chuan Las Vegas khopuya chuan flybat con air chu ata thata buai mai ani thlawhna tla chuan kongpui kama an thil tar velte shopping mall te chu aron ti chhia a thlawhna ading vela chuan police lampo an ron thleng ngala chuti lai chuan Cyrus ho po chuan big bona an lo zong ve ngal ta a fire motora Cyrus a chuang chu po chuan alo hmuwa kin po chuan lo hmu in police ho le po le Larkin te chuan Cyrus chu an zui ta a Cyrus chu mun pakhada hian atlan luta Cameron nen chuan in sualin Cyrus chu athita ani Cameron chuan a fanu birthday present tur zela tanga a hon chu charin agent ho po chuan Cameron chu an lo ngai sang ve hlea ti chuan Cameron chuan anu pui le a fanu chu awa muta a Cameron an chutia anu pui le a fanu a muta mei chu
che chang lok lo chuan anupui le afanu chu a en tarenga ti chuan anupui le afanu lam chu avapanta a Cameron chuan afanu kumsari zet apian lima athalak bak alam mulo an mutamei chu alom ema anupui hne na chuan afanu thataka alo en kolawang te chuan lawm thu a hrila ti chuan afanu chu ano telem chu pe kan tuma afanu ero chuan apa chu alo nel vak lo ama ero chu pa fa na chu danglam thei hek lo le afanu chuan atopa chuan apa chu aku aveta a ti chuan Cameron po chuan afanu chu lo ko in lim takin chung kwa in an khosa hota ani ka channel min lo thlir sak thin tute in chungah ka lawm ema Nitin video thar rawn upload ziah ka tum dawn ani video te hi min lo like sakla min lo comment sakla a thei chuan min lo share sak bok dawn ani channel hi ila subscribe lo ani chuan min lo subscribe sak ve ngei bok dawn ni